Ah, Lilzo hi ei video khan. Um. Motor number MZ0 kha alam sei ein don khan Manipur Zoram atia ein don ein don la toba toba chu pute te dam khong sama pute te han two wheeler showroom alo ne chulen zom chun two wheeler ni le khan pute te kha sam na se ma ah ei video han lo en ni nga ta pute te hai family khan anaw nu na mani Facebook anong comment a anaw nu ming kha emi mei yma tin azi ka anong comment na khan kan dor hung sila helmet lo present kan tin tai a alo ang fe wang wang lo present ni ka te hunga helmet ang kum iban me deuh kha kha lam ka oh kha kha lam ka bazar lai po po khom khum char char mo khan a motor motor nei si lo khan helmet an present ta si hi a ong khum bazar ang khum char char hi tuan a hung thlung ding ta oh ai lo la fu um kian hong dek char char ne le a pui na sa um motor motor nei lo helmet hung khum top oh a present tu nu che kha mo emi mei yma ti a emi mo oh ka ka lo lu to kan ne o oh oh lo dam reng ro oh lo dam reng ro awa thim de o lo dam reng ro e oh emi emi mei yma khanong comment ang kan li alo hang fi a helmet sensor a a sen thako bala e a sensori mane centenary mane sensas mane o a sen khopela a lom thu ka zuk hrila zuk hril thano ro se ka lom ber lutuk a hming a la hrit di mo ka hril kha mi emi chunga ka lom khop mai o a turu bau khom he dam reng ro um a sikhar fa sikhar he talof fano roi tilakin ngei thei chung lo mana hi um a sikhar fa na he bau pumel emi hming khomong sam thei no chep le lilzo helmet thar nei hi um ei lom khopela a helmet thar lom na thingpui oh kan don ding ni dora keni 99 store a Bayadu tak thlang ata thingpui khom an lon lum a Lilzo khom lon lung ke pei tiu helmet thar nei ding la kan lo ta oh ana lom thul na chu ibawa mi thil khala paisa la thadan lom thul da la thading na oh thlangwali pei ding oh helmet thar ang khum makane oh oh aturu hang pei tla am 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 oh e lu sep không tiền nào cả thúc bao lâu không sep tiền nào không e e e mi ti cả thúc bao lâu không sep tiền nào không e e helmet ding khum san chu lamai lo thu pal khom ala save ding che mo e khai atha talu motor nei hai ka two wheeler big tan two wheeler khal hai kha lil zawin ka lo tu pal khoman ka lu save ding ana tia motor khal lo manan lu save angai poi mo chun any two wheeler khal hai lam chu chu ava poi mo te lil zawin lesson tha taka min chuk thil homi khan la zuk ngir la zuk kat thu wang oh la zuk ngir oh thadan la zuk oh cover round up ai ti oh la kha in hem no ta la ke ka hun hem den nom em đấy đâu bảo an hem no pe em biết được bảo rồi cái hem khai họ thấy đi nó e imiti em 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 được bảo rồi em cái e Jampur police hai traffic police han helmet me lo check pal chun chu ka helmet i ho thei ding mi ti ne oh a fel khobar a helmet ho mi phal ding ane an hem nok pe ma around ne cover tu ma an hem nok pe đang ở đó bắt cái này em em lúc đó thôi oh oh an hem ta no oh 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 e okay NXT helmet thilpek ropui tak tha tak donga very good very good sati a thar takin lawm thu la chu khul nok ro emi ku ma han mizo tawng em ka lawm lutuk ka lawm ber lutuk aw ka lawm ber lutuk lo dam tha rawh aw aw lo dam tha rawh lutuk rawh lo dam tha rawh lutuk rawh maw aw aw min pek avangin ka lawm lutuk ti ta che min pek avangin ka lawm lutuk aw a enge han sawi leh rawh pu tete chungah pawh ka lawm khawp mai aw pu tete chungah pawh maw an le a feh dan hang dawn a ni tih an dawr kha i hrih reng reng ang. I an showroom kha an tlak tawh maw? E an showroom an tlak tawh maw? An tlak tawh a i sumaka dar bul lai hian ani tawh a maw? Aw chuan engtin nge? A bah khan a fanu khan i min patu khan Aw kan showroom ah va kal ang a tia kan va kal lo. E a fanu i ta a fanu chu khawlai min hmu? An inah kan hmu a. E an inhrilh maw? An in kha vawi khat e e. Glove khom pek lai khan lai len kan. Oh, an in a hang zong toka an in a hang fe a anau nun showroom ting a fe puya lo pe ka da an fel khobal pute te hai family lil zo chuna ngai sang na sanok zul om cheu de o pute te hai family khamo dam reng ro no dam reng ro te lawmpui awm nasa a miruk chu hi motor nei lo ana motor hi lai hin two wheeler em an zat a a awm a sasawn bullet a awm a activa hin umm a tam aw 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 tam e lai pakhat taka in tlang tir al dim aw eh eng nge eng ngai sawi haw la i khalh thei ami. Chabi ka pek nghal di maw? I kal thei lo maw? Zuk zuk mai mai si tio. Toro toro thingpui helmet thar lawm na. Hu ro. Oh. Helmet thar lawm na. Lu ro. Thế ra đủ hai motor cả advertise data advertise kan. Oh. Chuang ta tho ka ta helmet ti an an motor sen tho. Oh, a phim khur khobel a glass khama kai tlak sing ane. Eh, an khul dan khoma puitling khagal ta. Eh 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 bei adu tak tlang ro sa helmet thar lom na. Eh, helmet thar lom na ara juk lam sin no ni. Lam sin ro se helmet thar lom na. Juk lam sin ro le. Helmet thar lom na. Um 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 um. Eh, music om no ane. Ko me ko mana bei du chu. Tlang ro sa helmet thar lom na. This one is very light. Oh, this one is very light tinok te. Um helmet thar lawm na thingpui lum an ta dawn kan ta chu chu ah Mizo in helmet thar nei kan lawm na kan video clip kan video kan sup tawh mai ding ani um chilo pei tak an dawn ding an ta Motor nei lo pawn helmet pawh kha a thei tho lo. E e rilru man ani imi Motor nei lo pawn helmet pawh thei tho lo le. Motor nei lo pawn helmet pawh thei tho maw? E tun chu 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 helmet khum zing ata summer lai khum ni sin la lum a lum kha uk sak lo ding helmet nei na na chun summer lam helmet khum char char ding maw? Helmet hi a pil vut khu khom a safe ding lai glass in maw? E imi pil vut khu e pil vut khu khom ma safe ding a va that ya o thanok pai chu khom chu o lu safe el ba ka pil vut khu khom chu champur hi Road hi kan nei than awlai na khu thei khawp la chu khom chu pilvu khu khom lil zo hi a helmet hin a safe ta ding ani. Helmet lawm na thingpui a dawn ding an ta hi lai na helmet a hli pa thing bei kha du tak tlanga chu an hnik hmel rak nawlai nan kan tleng pek no kan an hnik lam ding. E a thingpui lum tu nu kan kan nu ha nu hi a hmel a tha khawp a e aw ka pute te nau nu kha lo star deuh a hei hunga thingpui lum nung star nawh lem ding a hawi enga enga i ani maw chung chun chu i an le I an pek che khan ingtana mane lawmthul na salam na mi buk a mingtana mi thaw. Ka ka salam chu ka buk no e. E i salam moi buk no. Ka lawm lutuk ka ti ringawt a ni e. E ka lawm lutuk moi ti ringawt. Aw. E lawmthu chi hrun reng a tha salam chu i buk ka ring vei le. Um. Ka buk hman lo ni ha. A helmet thar na he lawmpui hle a. Kan mawh ta lo an ti aw. Aw. E hi a lawm na thingpui rui ka rang the phawt a na kian nunghak ngatin thingpui hawn lawn lum pek a ni. Eh, a lawm nasa. Thank you. Eh, oh, thank you ati. Kha chana kan lil zo helmet thar nei ei lawm na ai hung su lang thei chu ni ro se. Thumbs up. Thumbs up.